Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain sibai le vek ule tun chum video a chuan atak nge ya thil thleng be chana siam movie mu nom le dangdai tak mai Perfect Sisters ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang Sandra le Bet Anderson te unaw baka an unaw pa Bobby chu an nu chuan avoi engemo zat nana in son pui le in om na nga ya are om ngai lova an in swan kwal reng chin na awang chuan tleirol ve wai to Sandra le Betty te unaw chu an lom wak lo bokani an nu chu alak hlul lo wangin minu ang nupa ngai le za omve tak nei chu an thil chak ber ani bok chin an pang ber bobia en kol le boy pui po hi an kawa chuan tladeu top chinin nu ber po in avoi engemo zat nan na ka zonga kom cha ang di in afa ti ho chu atiam le ta thleng tak tak se an du em wangin thleng ngai chuang lo ma se an nu thu soi chu afa te ho po hian oi vele mayin an ti chan to em wangin in son vel po chu an ne so to tlang hle ani me che unaw pahni te po hi ze in anglo zet mai ni in Sandra hi in chei par pe tak ani lain Betty style ero hi chu a man lai de uru chin School lama po an unaw hian in zui tam chin hle in Betty chuan bialpa Justin ti chuan ei bokani an nung chang chu a that vak chin lo wangle en kol to mu mal an nei lo wang hian school thu nei tu te lu po an ti hai viau chin ma se le khathiam thei tak an ni dun ve si awangle kanu tebula kan om to an ti tlat wangin an hnot chuak lo chau chu ani bere ma se nu ber chuan na amule thei mai ta chuang hau lo chu chuan Sandra te unaw mang chu ti ang tak zetin an chung ko boruak chuan an pangber bobia po athalo zongin ngonga nei nge ti sha tak mayin an zirtir tu te chuan kovin azir laya atlak niam na saddan te chu soyin an mang an pui viawani heti lai hian nu ber ero ruinwaw rengin aril runei lo berle anau pang chhia bera chuan atangzo zama china chu chuan Sandra te unaw beipo tidong na satak zet to in an shing tunu mani se in nga ngam na chi an ngai to lovani zana chuan betle abial pa ama ang thova in noi dum huam lamakal na tak Justin te chu school party ya kaldunin Sandra po telve a ani ero ama aya upafe psychotherapist nena soi an kai hat wangle arai nia soite a omawang chuan zakmi alovin amilar omzui mi mai bokani mi palama larzok ve ni du an ni awangin an skula me chelar le chelo berti thei Ashley nen po hian Sandra chu anin milwak lo bokani party bawra ka wanga thoveng taka ho Sandra te unaw chu ina annu alo ruile nuaw to awang chuan an hnual le taroi mai lindai in thiam le che silo la chuan ama le ama te chu indi na tum pha zuin katel lo hian om ula in nuam sa zo kang ati chaw mai van nei thak tak mai in an chung ko nai chen khat te ne na Thanksgiving an man chumin lindai chuan zu nge atum to thu puangin kanun dana chalo le thil swal kati chin zong te po kasim vek to ang ti in alai zon nu marthai chu poisa puk adil zui sham anila chuan in kan nei tharve chawa kan nei bik lo tia changin chu awanga rilruna lindai chuan zuwa in le mak mai chu chuan afanu beti phei chu atina tak zeto ani Sandra po anu chian pa fa pa ama ngai zong tu ni bok David at chuan hel uluk chin he in Sandra la chuan university ilu chep to sia karhladi ne ka peila walom ti in navak lovin anar ri thung in lo aman pek tur tak yal po an nei silo wangin Sandra te unaw chu anril ro a ha dun ve viaw maya chuti lai tak chuan vanei thak takin annu chuan abial pa ama aya upafe sif bowmena chu ron shwai ho hlovin azara inlo amantur chu an boy don talawni te po in alang masi anin mu tira pafel mel tak Steve chuan zinga ama tok zonga kal beti chu akong dalui sak sakin dimbak sak lovin aban ti chu a mer sak ngek boka
au sandrai chuan beti hlau thong chu rel runa tak chunga hnemin annu fa hova lim taka tuipui kama anlen honi te chungai to in annu ber chuan nun kong dik zo sham to se ati tak zet bokani nu ber la chuan abial pa chu ina khoi tarengin an rui noi dun chin si Stephen in beti chu khoi tumfo chinin tuk zan cha pu an ne ngai lo le zwalta zan khat chu sandra le beti te chian ho churon leng khomin nu berli abial pa Steve te ho ne na board game an khel ho la in achak la uvele Steve la chuan azai dam na hlovin atal bon ra zui viau maya thil thleng chuan abik takin beti phei chu tilom lo zwal hle in anu chom lo sela an u naw nun chu a ha dam thak sot a ring bok chin ani sandrai te u naw mang ang chuan nupui dang neya chung ko dang din to anpa puina te chu wangen ve bok ma se chung ko dang a enkol to awangin asum le pai ang zonga chom dol chu alo thei bik tlat bok si lawani an shing tu nu mai ba ka an nu lai zon nu mar thai te po chuan an u naw chuan asum fai ang zongin an chan pui thei bik chuang hau lawa do thei takin ngak sham ro ti bak mar thai po in awa tilaka chuan soitur anei bik chuang hau lo heti lai hian nu ber ngai zong Steve la chuan abial nu fanu beti chu i tlatin khoyetum fau mai boka beti chuan a hnar reng ani chuan an chungwa chu wak vai thei reng an ni bok si wangin sanrai te u naw chu an mang ang chin tak zet bokani an pahni chau in ngai to chuni sela engtin tinemoni anu le angai zong pa chu an tlan bo san theina me mai ma sian u naw pa bobi chu ngai to tel angai miau si wangin an du dana thil kalpui rungat chu ati chi bik cha silawani sanrai te u naw chuan an du thu sam ang nu chu suang to fo chin ma se an dan chuan be se na be don thak mai ani chin si awangin ti vak ngai nan shebik lo hewang hian an u naw chuan an nu lak lo tak da bodan tur chu an ngai to chan taringot maile an vanei siamin ni khat chu Ashley le Justin te honen chuan skula chhun cho eitlang hlovin fiam thu ti tak devin an nu da chat an du thu te chu soyin kan da chat hayani phot chuan US dollar cheng sing khat lai insurance poisa kan dong theidona ti in an phur ang reng viau mai mase betle sanja te eroin an shing tu nu em da bo chu ngai ngam le chia silovin an fiam thu mai ni thu te chon soile a chuti lain an thu soi chuan Ashley le Justin te ero ti phur le in sanjai te nu da bo dan tur chu an lo ngai to ve na samai an ruam man na chu sanjai te po shil cheve in an nu chu zurui luat tuk wanga thi anga lantir chuan tum berani chuti lain nu ber lindai la chu afati zong shwaya Steve ina in chun lu bur mai chu tumin afati ngai dan tu lam reng chu adon chang to mul lovani ani na taka chuan lindai po in Steve chu a hmangai lutuk bik chan lo mase an chung ko khasak har salu tu ka wang chuan anar phal lo ani ber Steve chu anei ani chuan anu faza a an khosak har sa zwal puilu tu po chu are thei hlo me se ya kop ve mai ani heti lai hian sanjai te u naw le an chan te chuan nu ber da bodan tur chu reltlang rengin accident anga lantir tumin fiam thu de uro thu tak ang reng viau loi si chuan plan chuan siam tlang zela sanjai le alai zon nu beti te in car po chu a thalei thei to lo a chan chu beti chuan an nu em tha chu adu thei mia lo wangani mase zana bobian Steve zu in lai ati buak palawanga Steve thin rim in sum zo lo chuan azai dam na hlo le in chung swasam shipa lindai te nu faza ati thabar shep nu chuan a chuak taw zui le mak mai lindai la chuan afa te hlau thabar chu nema hnekin angai zong pa Steve chu chuakin chhuasan lo sham turin angen zok zama vel heiwang hian beti po in fiam thu ti tak de urawa anrua man na chu atakrama thlentir du veta in an u naw chuan nu ber lindai da bo thu hla chuan anin lungrwal vele theita ani
Ashley le Justin te honen chuan thil thlen dan tur chu ruwa man tlang velin na chhok na dam doi le zu ti pol tira shai hlum chuan tum ni in alang ber Justin a po in anu hne na changa aruk chwa na chhok na dam doi chu beti pe in film khur taka cheturin atibok Ashley chuan fake document lam lo boy pui ve thungin chu mi mang chuan ol samte in beti po in whiskey chu alei le thei mai lelama na interview anei dona wangin lindai po in avoi engemo zat nan afanu sandroi hna chuan thupor poleng tiam le ngikin sandroi mu tum ama ngai zong tu David ala chu aron kal timing lo viau mai sandroi te unaw la chuan an unaw za an nun te shiom tu le an ma ni aya zu le mi pa thlang tu an nu lindai da bodan tur chu ngai to in kanuam vaklo ati te chuan na chhok na le whiskey chu an chhop ngal sok sok mai na a mu thei tak lo wanga rel runa lindai la chu a fa te hmuwa chuan roi le nuaw to in a shiat lova a fanu te ruwa man na ero a shethiam pha khau lawang le Sanjay te unaw po an thurwal pui an chian te honen chuan in be pop rengin an nu roi lutuk la chu thuthenga chuan an chat thale don tamai chu vele an unaw chuan bathroom wal thleng lama shwai lutin tuya nim hlum chuan tumani lindai chu ron in vai buai ve te ma se Sanjay chuan lodang thuayin a nim hlum zui ta mak mai le an hlau thong lutuk chu an nu credit card la a tlan che chuak ngalin nu ber tha na an man an kut korbun te an pai nu chuan an thurwal pui an shan te mutura kal ngalin Sanjay erwa o manuam zui the hau lo beti chuan engkima felvek mayang ti in nem te ma se an shing tu nu nge an thana chuan thiama in chan thei tamia lovani beti chuan lem taka ambulance call zuin reilo ti nuwa chuan ambulance le police te po chu ron thleng zuin betin dot soya thilni lo pui pui soi chuan Sanjay nui ti za in alo nui chuak lo chau chin anu ruilu tukin zulei bel tir turin a credit card apeya anila an chante mu in cafe ya an cholri ani ti te chu soive bok ma se nu chui tu detective chuan an unaw mizia a en chuan an thil soi chu rin harsa atinge mai nu beraboral taka chuan Sanjay te unaw po lindai lai zon nu kuta chuan tlata in lindai chu zungol ve mi padu em ani wangin avuina hun sera po fakna tur wang an titlang hle ani a fanute berla chuan ngai na chhete ma nei mi ari lovin annun thar chu nuaman ti dun em maya lindai lai zon nu mar thai po in awate omdan zet chu makati vedet mai until ti awanga Justinan beti a nai lau de ro to lain Sandra le Ashley te ero anin kom ngei pha hle a skula mi zong zong te chuan an shing tu nu nge an da bodan te chu soi zui sep sepin chu ero Sandra chuan enga ma ngai lem lovin nuama ti zok zama vel party na la Sandra rui pheng to chuan thil khen dan zong zong chu in thi theinan ti amangin a soi chuak pur reng maya beti puina telmia lovin minute li chungin ka that fel theimole ti in a in ti theizok zama vel heiwang hian thil thleng chu school pumpui chuan shevek to in Sanjay te unaw chu a chhezongin an lar tak zet to ani zantin mai party ya kal unaw chinin Sanjay in nuamati em lain beti ero in nuamati vewak thei to lo Sanjay rui theilu tukla chu atuk lama chau te har chuak chau zelin zan lama om dan le thil thleng zong zong te chu ekma che to ngai lo bok beti beidong phei chuan kan huat em kan nu ang chia kha ini to ania o ti in siam chave to turin ati chin le lama ama ngai zong tu David ala chuan Sanjay chu zui reng chinin thil sual ati ani ti in sherukara mani in thiam lo na khatle ani na dik tak engma shelo Sanjay chuan kanu thi dan kha accident ani lo zia po engma shevelo ngai zong te hi ka nga to te mai nia o ti thlotin David a po chu ameng duli ta pop mai David ati ngai na shelo po in inu kha ilo chhun fu hle mai ti in a in thiar film san ve ta makani
an unawa an thil ti awanga sunray shi om tilu tuk phei chuan mani in ti hlum hial te chutum ta in alai zon nu beti phei chu om lo ni sela a thi ve to nge yang le akut nge in an nu chu a thata ni ti chu oi harsa ti tlai kho nu le viau ma se thil thleng to chu siam that thei ani chuang hau si lo lelama sunray thu soi wanga ngai chachia lo David po in reife ai ngai to anuwa police te chu kolin lindai thina chungchanga thu shat engemu anei thu chu soi chuak ta beti po in sunray in puana chungchang chu social media post so mem ti te chu chui zuin man anni chu hlau li ani heti lai hian David chuan sunray chu thiam taka thlem chuakin chua dun puya asoma akora chuan listening device ada ani ti reng sunray po chuan a shelo bukani David chuan sunray chu thiam taka dop zuin annu lindai thi dan chungchanga chuan a koilu puya ama ringtok tu sunray po in thil thlen dan dik tak chu a shil ve mai bok hemi nu hian police lampo in school lama sunray te unaw chian te ho zong chu thu zot fe in an thurwal pui Justin le Ashley te la chuan an tum ti chu kan shena a an fiam thu mai mo kan ti sakati in thu dik chuan soidu bik chia lo beti po in thu zot fia tu te ho chu konfi taka ma chonin attention draw kan du wanga soive mai kan nia lom atiliam maya mase sunray jok chu atal buaile zamzo ka changtlatin court hearing po chu nei ani tange court chuan nu chui zo ani ma chu an unawa house arrest anni thu chwa in chuti chung po chuan engtin tinemoni anzalen dun thei chu an la be se sha mani anni chu lo him lo po ni sela an unaw pa bobiatal chu him thei sham se an du tak zet bok an unaw chuan evidence om thei ang te chu ti chia in message rin hel om zong te chu an delete vek bukani masere lo te nuwa chuan search warrant nei police te chu mar thai te na chuan ron lang thutin sunray te unaw bungrwa chu an du danin an ron highlight tabuan bon maile mar thai te po in awa te chuan twal tha em chu an ti thei ring lovin thil thleng chu oi hlol lova thu dik chu highland ngei ani aring het burbok ma sen thurwal pui ber Ashley le Justin te po chu din mun hlau oma an din theina chance om ve tlatin Justin angat phei chu beti hne na chok na dam doi pe tu ani awangin achung thu chu apui bik viau lo theireng mai police ten chataka min tho puya thu che tuwa I chan thei phot chuan nang chu izale nang an ti awangin Justin po aril ruwa buain ain ngai to buaina saviau mai rin hlel nima se anma ni ber an la in puan duri miaw lo wangin detective te po in sunray te unaw chu in puang mai turangenin inin puan chuan in shem na po ane pha donania anti a chuti mek lain David a chuan sunray te unaw churon hu in microphone thuruk nena sunray a mu thu chu soi chuak ta in kati nge angai si ani ti in in thiam lo tak zet sunray po in athil ti chu asha thiam pui mel viau mai witness shang te chuan sunray le beti te kal zonga thuan soi tak veka wangin an unaw chuan thiam lo chantir ni ta in thil thlenga chuan nu ber thiam lo ani na chen te po om ve bok ma se tualan tha miawa wangin kum som chung tang turin an chung thu chu rel ani zuita ani kumtling lo an lani awangin chu shemna nep thei ang ber ani bok an unaw chuan an mang ang tak zet mai an unaw pa bobi po chu mu le du le ma se an shing tu pa chuan mu tir arem titlat to box silo jela khung anni don me phei chuan anin chen shan don ta ka wanga lungchia in an chapna sa hlea ma se mun khata om dun chi angai anni lo wangin chen shan anni ta thowani soito angin thil thleng chu nu ber thiam lo ni te me ma se an nu lindai an tha chana ero shem ngai anni thawa wangin dan ma chuan an tlan chi thei chuang bik lovani heng kum som chung hian sunray le beti te chu in mu tir ni mi alovin kum sang ni pakwa July thla khan ngai na thiam na in sunray jok chu chwa zalen ni in kum sang ni som June thla khan beti po chwa zalen ani vele ta ani
jela tanga chwa zalen anni nu hian nun phungpa ngai tak zo chaudun ve in university te po ankal zom le tak ngi ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga minlo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule